ole zani na chuan bai sa bai kan siam do na I ka bol lo tur te chu ka bai tur te chu hei pin sania chuan bok pon chuan marcha hring le sap marcha chuan ziklum hi a gravy tur ni to na chuan bel hoi na chuan azi chuan soda le chi chuan ka siam dan tur chu I chen kha chuan I tuyan chuang po thina ma se ka chuang hal vek do na I hei hi ka tel ma sanga marcha chuan bok pon chuan hei chu a min har dewa wangin a min nu a min ol a min ma dewa wangin arang zong a min nu ka tel do na beloi na hi beans tikhan I chi hi ka du alfea chuan azi hi pins ni pins khat pins ni chuan soda kan tel sa bokang chuan sa umpoi ka du hnem thina chuan sa kan tel ngal bokang sa umpoi ka du hnem ma hell ka duai han tama ma se poi lo la kir to lo me chuan tui kan le sa don ni chuan tui hi no khat le klem ama hian tui nei ve don tho wangin hei tui hi klem te kan tel bel le bokanga hian kan chuang tap don ni tu na gas kan lo onang chuan kan chuanga te kan chuang don ni chuan amai na ron so hu na khan I a so kan ha kanga a so kan chok char anga bai te sa te chu cho tam kha tuina kan ti to kha mini tekzan ge chan tu I aron so a chuan deuh char min ma chuan tu ne aron so khan I aron puan bor do na chan chu sada ha kan tel to aron puan bor do ni chuan mo I thil kan soi me nga bai hi kasiam nem lu tuk to a I rong ka bol ve thina chang hian ram dong ka dom nuwa mani rong ka bol nu hian bai hi ka siam na sa ka siam fu thei ngai la na nang ni chu chuan ni kum ve la chang khan ko ron siam fu chho ta I hei ka tum ve na sa ni chu bai hi I chu wang chuan I hei video hi lok pui lo me the a siam ta ni kan non ti ni chu I ka tum na sa ma se ka siam sual ngun lu to ka tu na poi na fu do nem chu ka chiang che lo ma se a fu be se la mo chu tiang vel chu ni chu I cooking su rules om lawa mani hei tu da nen phua chok theya mi chuan hei enge kha a tui hin chuang ma sa thin ta I a then chuan an thak me thina ma se ke chu hei tu na chuan ka thak sa ve ka chuang rual ve ka ti khan ka ngak to panga I apa kha ti ngai to don lo ni mani tu dan da in a bai thei ni chuan a bai a te pon tin an bok bon te po tel khera ngai lo me thei zik kum te po tel ngai lo me thei kha ka chu mani du dan chhoina ti thei ni ti kha kan soi do ni chu a so ha chungin tu na ron so chana khu I tui khu liamang ti kha lo ma cho deuh chen le gas clip te kan het ni amanga sim ni chong si lo ain kara kan da ti hian kan chok deuh char mai do ni chuan ti ha cho char min hun nga ni me a min deuh hnuwa khan le hoi na kha kan telang chu ti zeu zong chu ni mai minute som panga vela chuan a min mai a I ti khan nakina ka chok char don ta ka va chok zeu ka chok anga ti khan I anuwa enge kha meloi na kha kan telanga chon no tu na chon lo min to a beloi na hi kan lo khlak do ne chuan ti tur chu chok ani le me kan chok le anga ti khan minute nga atanga mi som don den kan chong nga bai chu e thei ni mai ole tu na chuan minute nga lo chuang to a min to ta ni chu bang chuan ki kesi kan off don mai nga so
gas kan lo ok hin ko hei pai kha anita ni ti hian a min lu khan a chin hongin kan da hria tui don he ni ti ha chuan choi che bak ta bu dal bong sa ros chutney siam ta le bai kan siam so kha bai hi side dish tuna kan lo e chanang thấy xong trả mùa thấy ngắt tiền học chậm dấu với không chút tiếng tục ạ do ra mua hi kể là vẫn awesome thì hơn
tập búa đây chơi không chứ à túi in hi hay bị đá cái này đặc lúa chuang cú vào cái này đâu nhỉ